pu speaker kalome hei vena hian Mizoram ina kan la nei ngai lo bill the Mizoram Prohibition of Beggarry Bill 2025 bill thar minister za tak social welfare department sang tuin e ho za tak henaron puluta thiam tak henaron soi toa tin an adan zo kimin ti mayang council of ministers te point an lo clear to an lo pass to ni ti te aron soya so mai pialama he subject hi Beggarry angin omchia lo ma sen dia constitution na state list ania state sarkari na emo state assembly na dan kan siam theina ani ti te aron soi baka hun reala lo na bil chung te pokhan ron soi nuala hemi chung chang hi ngai tu uluk le angai ani ti hi point ma sabera ka soi du a hemi zo te nam dang ten min ngai san na le Mizoram min ngai san na le min mu san na fo chu Kutdawh om lo na ram Kutdawh mu turan om lo ti kan ni meka district pum huwa po hian han mitthla ila champhai lam te hian mitthla taila Kutdawh hi pakhat man om lo miang mangi o ti teril ruwa chuan mitthla theya khozol te pon yang a chastia ha te pon yang long tlai te chu tiang zel in district dang te po chu wang chuan mi van duai fal le engmot le mina kutan do wanga Kutdawh state Kutdawh omna state Kutdawh tamna state nia khapna dan full legislation dan pui ti mela dan ding lai ti han ti chak hreta a Kutdawh le hetiang lam a hian in mit lo len zual teu a hanin tia khabre mai thei om hi dan pui mang hian er kana ka thlak thei hi lai pui mo misai lina mo ka kan tu mem o ti hi ril ruwa voina hian ka ngai to na lo lut ma sa kan soi duat thanem ngai wanga siamani ti hi chu chiang reng maya chu ti mek lai chuan kan dan kai mani tin hun hi chiang taka in zir chiana kan man ro nei te chu tiang ti re tur chuan ko hran kan nei lo male NGO kan nei lo male tin kan police force te po hian chu mi chung hemi chung changa an dan man lai te han pot soi deuh hret sela tuna kan mu Kutdawh kan han ngai mo ang chi te hi chu tire mai long mo state tam takin Beggarry law an nei lova Kutdawh khapna dan nei lo hi kan in chuang tlang puya kan trafficking karing notice a po an nei chu pani khat lek Kutdawh dan nei hi pani khat lek ani Kutdawh tam na pakhat zok phei chu Kutdawh ti pung em min dan hian ti mai tur te po ani na lai om mai theye chu wang chuan he dan hi ngun taka ngai tu ngai ani ti kha ka point khat na kan soi du a tin hei YMA hian Kutdawh hi avena re to YMA ate kan tela kan trafficking ka ringa veng tam tak chuan YMA voi khatlang awe mo enga mo mangpoin an venga Kutdawh ten ti re thian ti sim thei ani ti po proof na tur tam tak a oma sang ni som pasari October ni som pasari ni lo sang ni pasari October ni som pasari khan West Phai lenga YMA General Conference sa Kutdawh Mizoram chunga Kutdawh khap ni ro se ti in YMA in kan lo pass to a thurel bo zui tur te po le bo zui dan tur te po ti chua ania a effective ngang maya ko an YMA na thurel an bo zui dan phunga khan Mizoram sarkarin Kutdawh khap da dan hi siam vero se han ti temo engma om lova a YMA chunga tangan lo ti thei mai ba ka ko ran tele khotlang te kan tan ho dan tur zong khan an ngai tua YMA chanchin zir chiang te point za om man tia YMA rural kha nobul tak an anga in tiang an not engan chu tiang a ziak te po chu ke ma ngei point ka chiara a chan chu til effective ber le sustain ber te po ani theina la ya omma chu wang chuan kan rama hian Kutdawh lo om ve reng ani poin adan pui misail mo atom bom bom ul hi afin thakem chu ai chuan engeni Kutdawh ti re theidan tur dang tam takhi a om ni in alanga chu wang chuan state ming thatak hi ming chetewa in siam lovin kan dan an minister za takina
ho sa an ron put lu po hi tloma la lovin withdraw le theisela at khe dan hem tiang ang full legislation le tiang ngai lova Kutdawh kan tire dan tur zok hi soi ho hi kan ram context tan chuan a relevant zok anga a tool zok anga effective zok anga kan dam tan po a moi zok kan ko than te po te ne na tang hoa ti til ti mai thei tur niang ti te hi real ruwa a omani tin real lo lut ti te po kha an han soya ka chu buana ma kher ti te po ani theina la ya oma lo thir lok tur chun ani na me omei ma se nam dang lo lut sim hi ILP system thatak kan ne ya kan ILP lo check dan ko nga te hi kan lo sponsor dan ko nga te kan khlai kha ILP lo manage tu le lo ken ko tu te na sarkar ina thutluk na mumal tak ne na an lo ko ken ko chuan Kutdawh hin lo lut mi alawang ti karinga a chan chu Kutdawh tura lo lu kha ILP khan sponsor ILP khatu man Kutdawh tur sponsor tu mi zawa chuan kan om du ka ring lova chu wang chuan kan nei lai kan man ro nei lai kan dan nei lai IPC kan an ti GBNSS te po kan ti hemi kha khang lama tang te po khan Kutdawh in dan tur hi chu tam tak a omani theyang angin kan zir chiang ve a tuna Kutdawh duhloh ti mela Kutdawh dan siam ngai lo ti hoina an tran phung hi tha hlom khopin ka ria a kan dan ding lai na take care theye kan dan ding lai le kan law enforcement system mang hian ti dan tha om ti te tin Kutdawh sim na tak he chu a legislation ani lovin a inzir tir na tha society tha tak in zir tir na te ko thana te pon yang chu ke mani context a chuan tianga in zir tira community base malaki effective berani ti te po resource finding te po oma chu wang chuan khang kha ka he house om tak hian chu ti zong chuan ngai tua tai la kan ko than te po house za om tak ming te point kan ngen theia sarkar ming te point kan ngen theia ko than hian an thu puan voi khata po hian ko than zong aten puan chuan Kutdawh hi chu are duak theyang em o ti te ril ruwa oma YMA in an mwan lo lak mek lai ti mai la an pas to radio to ma se an ngai poimo ani ti a hria ta tin YMA hian adan zonga Kutdawh khapna dan han siam burang chi hi ko than te YMA te le NGO dang te hi ron tai la he ti zonga kal hi du pon du angem o ti te ril ruwa oma chu wang chuan in ron chian ngai le in ron chian ngai tak subject an ye kan state timol pho thei dan ani ti hi kan soidua Kutdawh khapna dan siam ngai lo hian kan state kan siam jok don lomi kan khuat hi kan siam jok don lomi kan ko than ang chunga hian Kutdawh khapna dan siam ngai lo hian chet kan la jok don lomi chu ti zong chuan sarkar hi kan kala tha jok angem chu tiang tur chuan sarkar hi a facilitator a te tangila chu tiang zong chuan mi pui in hrilhriat na le awareness te ti la kan tun din hmuna chuan a fu jok ang a Kutdawh alunungan chiara som thumvel omin kan hria anti apo kha khanin hi khata Kutdawh lo tura sim tir thei mai te po khan lo ni mai theya khatiang ang chi entinan engani vak savate min kan soi mai don kan hriat thin ka per tlak fo ka kan thengil deuh tlat chu kha mi kap tur khan kha mi kap tura atom pom han man han ka ul mai kha a cost effective lowanga chuai chuan gana ka keu te khas a fu zong mai theya chu wangin he dana hian adan le bung te poi ka soi cha khome pu speaker kalai ai khachuan he dan hi pass lo zo kila kan dan ni lai te enforce tur mu mar zok ang chi te hi mang tang kai zok ang uti kha kan rot duatin he adan taxi kan lut long oi te pu speaker me soi ma saber mi soi du lo lai soi kan ni buka min thiam na hey kan sarkar system a written constitution mang kan nia karna taka kan lo en ton wang khange ka shelowa hetiang dan ni kan siam don ali lo po hian kan village council te man tangkai dan turte kan local council te man tangkai dan tur kan existing setup man tangkai dan tur te BDO civil SDO DC TV lang chi zonga a relief center a receive center hanti kwalvel kha akal pung tharazia de nge ka shelowa helai zo ka hi kan ti don ani point ti zonga ngai to hi atul mangai o katia
tin hey sum te po hi ngai do na suma har san na kan to ka establishment siam bel vak vak hi kan sor khar hian le kan ram hian kan afford che lo ni te point ka ria he dan hi kan man chuan establishment siam te po kan siam bel chaw ngai do ni te point na langa chu wang chuan pu speaker ngai tua tha ila lo ma la lo sela kan minister za tak po hian he dan hi chu an en ton te halu tuk reng me karna taka en ton de te kha a fuem ka hrelowa pas lo tiang u ti kha kan ram tin hun thlirin kan rotali su ko lo me point na chiang